Hello video ngaithlatu leh thlirtute in in vaiin chibai vek ule hei hi mai lianpui pahnih hi in bulah te hian a thar ve theih mai a ni hei kan en chiang a lian tha pim pem khawp mai kan lo thar a kan lo tam tawh a ni hei tukinah hian pahnih kan lo leh a maite te mahni in bulah khan tikhan maite pum chhum tur te lawh theih reng a tihianin A pum chhum kha kan lo ei tam tawh a, ih a chang ve deuh turin hei a sen ve deuh vul tawh mai a ni, a eng tan a tai tawh a ni. Hei hian lo leh a chutah a lawh tur pawh a la awm a, hei hei zim te a ni helai hi hmun hi thingtlang pa tap chhak tiat lek a ni a, tihian hei mai an hi kung tam deuh pawh a ngai lo, kung hnih kha hei hi a nu nia hei hi pa kung hnih hi tawk der a ni tihian. A hrawl em em mai a ni hei a kung hi hrawl tha em em mai a tihian a rah kha ei sen loh kha kan lo mai a ni tihian tah hian a tirah chuan tia rawn chawr kha tikhan an zam kai tir a hei phel sep hian tikhan kan han tawn ber a tihian hetah a kal phei ta a tichuan sawtah hi kan sik phei zel a mai an kan sih tawh zawng zawng hi bazar rel chuanin. Cheng sang thum sang liman chu kan sik tawng kung hnih lakah hian hei kung hnih chauh a ni a ti hian hei hmarcha te pawh a awm a hei a zau lo a ni zim te ah khan ti hian umm cheng sang tam tak man leh mai pum tha pui pui kha a thar chhuah thei a ni hetiang ang hei Aizawl ah hmun laili ah pawh ti khan fel fai takin ti hian helai rawn zam hnawk lo hian ti hian hetah ti hian ka zam thei tir a kan en ang hei a chuai tawh a tunah hian. A vanglai pel tawh a, a rem enge a rem tan tawh a ni. Aw hei ti hian sawta mi kha ni hei ten a zam phei mup mup mai a ni ti hian hei ah chi hrang hrang ah dragon fruit te sap thei te nen ti khan saw lai sawn saw balhla te pawh a awm a ni ti hian hmun zau tak a ni lo a ni a hmun hi zau miah lo a mahse thlai tam tak kha ti hian a dah thei a in dip lutuk lo hian ti hian heng ah hian ti hian a zam phei a ti hian. Amah hi a rei tawh a, chuai tawh a, hei a mai mai hi mai an hi kan ei nasa a ni bazar ah chuan to em em mai a ni tih kha kan hria a, tel khat pawh cheng sawmruk sawmsarih te a ni daih a, hei heta pawi pakhat a rah va mai hei pawi kan lo daih ang a tai tawh a, umm tihian kan lo ang a tihian kan pawt chhum mai ang pawi lo tihian kan pawt chhum mai ang a tihian hei hei chu rah hi teh deuh a. Mahse a tha kir ker khawp mai a, tha kir ker khawp mai a ni ti hian hei tikhan kan lo tawn tawh a ni hei a tawpna tur kan lawh tawpna tur a nia kan han cover a ni a ti hian helaiah hian awm chuk mai a ni vanglai chuan umm Pathian in rem a tih chuanin kan chin leh hunah pawh a chawr tan tir atangin. Kan cover tawh dawn a ni. Umm helaiah hian ti hian ih zam nasa em em mai kha ania chuai ta a a lo rem a rem kha hun ve tawh a tunah a rei tawh a umm ti hian kan pheng a hei kum tluang te pawh hi ti hian ko pangah te hian ti hian han par tir mai mai la ti hian. Kopang sirah hnawk lutuk si lo hian tikhan han par vul ve mai mai sila tikhan khui khungah te pawh kawng kawng sir step kawng sir vel ti mawi tu tan khan tikhan hei phui hnam te pawh kopangah te hian kopang sirah khan tikhian phui hnam te pawh kha kan lo kan lo thei a ni tikhan a hnawk lo tur lai si ah khan. Phui hnam phui hnam te pawh hi ti hian a rawn char no leng a chawhmeh tui tak kha reng an te ti hian ai eng thlengin a kung hi a kung hi tam deuh kha tuh teuh ngai mai kha tam deuh tuh teuh ngai lo a tam lutuk chuan a in dip a tha thei lo ti hian kung hnih vel hi tawk mai a ni kung hnih hei hrawl em em mai a ni kut zungpui tir tir kha a awm thei a ni a kung hi ti hian hei a te zawk hi nu ka ti mai a a lian zawk hi pa ka ti mai a ni ti hian heti hian kha kan ti khan helai a zam tan tirh hian chuan tin hrui hian tin han hei phel sep ah hian ti hian a lawn kaina tur kha ti khan kan tawn a ti khan. Mahni in bulah khan. Mai lian pui pui te, mai te te, mai an thar lam tak tak kha tikhan a ei theih reng mai a ni. Awle kan duh tawk phawt ang video thlirtu zawng zawng te in vaiin chibai tha ber vek ule.